Highway zau tak pakata chuan police pahnih te chuan checking lo nei in an buai khop maya mi te pawh chuan dan chu thataka zawmin police te duty na bola chuan an lo ding zela chutia checking neya an buai em lai chuan carver pakhat chuan chak tak chuan aron tlan pel fu mai police duty te chuan headquarters lama chuan reinforcement dilpa chuan rang takin an sui ngala motor chu enga nge ani le registration number thleng chuan an report ngal bok engemaw chen an zui hnu chuan car chu an phata a ding tur chuan ti in horn an petur tura an aw bok ma se chu car khal tu chuan a shelo der tlata a ding du haulo police te chuan thei top an chuan hnu chuan chu car chu an le pel thei ta rama an car ma taka chuan an vading ta chat mai chu car po chu ding lo thei ani talo police te chu car atang chuan thindim tak chuan lo chuakin chu car lampan chuan an lo kala an hmela chuan an lung oi lo hle ti po a riat thei karom na an lo thlen chuan chu car khal tu chu mai chi ani ti an hmu'a police me pa jok Ramirez chuan car driver hena chuan olai tak chuan car atanga lo chok tur chuan atia ma se chu nu chuan engwangin engthil mati sul ka nei leinem ti in alo tang tlata police mai chi jok Jessica ero chuan tongkam zaidam man tul atilo rang takin car atang chuan lo chok ro atevin thata car khal tu po chu lo chuakin a car ma chuan ading rana Jessica chuan Ivana Khan dan phalo thili phuram ni enga tinga itlan tlang ti in athin chu arim khop mai driver chuan chutiang king tura min ngaim ni tia zot latin aloza big waklo Jessica vek chuan police officer pani te din mun lo tho ma isiamani ti rem tilein a opo chu angai nom lo ngang mai a o mani tulmi lova police pani te tan harsatna asiam na saboka engwangin mo stop sign kha eng ma ka malei nem tin driver chu alo la in thiam chop ve tang Jessica chu thokin a duty pui Ramirez nena chuan van chung chu check tur chuan atia chuti lai chuan van khal tu nula po chuan tulwa ka hun min khoral sakna sa hle mai ti chuan alo room ve ngal ngala Jessica ero chuan chunu thu soi chu angai pui mo lo nulam hoiro ativin la that chuta chunu chuan engwangin nge ka tiang tungai kan hi riem alo tilet ve kha mai ma se Jessica ero chuan tungai ini kangai poi mo alo ti mak mai se nola po chu zoi mo chuan in herin Jessica chuan atak savel chu an check sak thuak thoka Ramirez po chuan chuti lai chuan van chu pon lama tang chuan alo bi ve thuak bok chunu chu anam deuh thera wang chuan Jessica chuan zui in emni breathalyzer kan man atul don ang le mai ati chuan nola chuan engatan ngei tia chu tan enge harsat na iti hau lawang alo tila kha a zurui chuwa motor khal hi keinirama ngai po dan na phal lawani hi tero dan kalani Ramirez po chu lokir vele in vana chuan engma thiltik lo lo thu chu alo soya nola chu lo por thar vele in misual kanilova dan ka bo chek lo ti ka hil cheu anilom ni min kaltir vatro min kaltir lo ni vai chuan kabial pa ka phone ngayang ti chuan avau ta khar mai Ramirez chuan tui bial pa mui soi alo ti chuan nola chuan Lieutenant Kendo ti pa in a hoi sang va mai kaning riu to mai kakal don ti pa chuan a motor kong khar chu hon mai tumin police te chu a hnung chon ngala ma se Jessica chuan ikal theri lo tia akut chel alo tum chu nola chuan a beng ta thuai mai le mai chuan le tin Jessica chuan nola chu a hnung kher ngala dan poisa mi lova ibo chia da wangin man ini ati chang ta fal mai Ramirez chu alo hlau thong Jessica chu lo soi dat tatin Lieutenant Kando nen in kum ka ina nei an ni si chuan kantan harsat na aum theilong mo alo ti sa a Kendo chu Lieutenant lai ni in an pu ani si Ramirez chuan alo hlau thong ani base Jessica chuan dan chu dan ani President chung le khat po ni se dana bo chialom alo ti thunga Ramirez vek chuan kashialom mase kan ram in rel bol dan hi thlir ve ta che alo ti le a Jessica ero chuan thilda chang lo chuan nola chu Ramirez ma chuan nor phain detention center lama alo vo phur phaila kein he nola kar hi kalo khal phayang atia nola chu lo in rol vele in khai in sum te khai
Itian pathil soi hi zomla min kaltir maila ita na thajok longmo chance vai khachi ka peng che alo ti zok lo ma se Jessica chuan a chang lo Ramirez ne na chuan kalpui vat tur chuan atita zoka henu hi zapuyom kan tin kan dem view mai thei ma se ram in rel bol dan fulo le mi ho sa le thunei tu ten dan manga thim lo an chan thei mang mi lo narama chuan hetiang thil thleng hi a ve a amak vak lo mai thei ani chutia motor chunga Ramirez te anlu nu chuan Ramirez aril lu do jep zia chu nola chuan rengin ina hi ichandu lo chuan Lieutenant Kendo min biak ti ro tin Ramirez chu thimrim mel tak chuan amel taran mai Ramirez chuan hethili keima case ani lo wangin phalna ka pe thei lo che alo ti ve tak na in nulain ina hi iladuni chuan call mai ro ati vin le thak ta ka chuan atrangam talo enge phone number ati zuai raya nolai na number aril nu chuan a dial ta leila matanga hello ti thom alo rik chi chuan nola chuan tunge ani chu soin alo zul ko ngal zu azua checkpoint a mulo awanga atlant lang thu po chu soi ve thawin chu wanga man anni lo thu ero a soi thung leila mami chuan kanin kung kai na ishilem tia alo zo chuan nola chuan shile ma se nga man ngai du lo tin alo zul ko thiam zar zar khop mai Lieutenant Kendo chuan Ramirez ne na chuan abil nu ani thule rang taka chu tur chuan aron ti a Masa Ramirez aro chuan chu operation a chuan in charge ani lo awanga ati thailo tu le Jessica Perez chu in charge ani thu chu alo shila Kendo chuan Ramirez ne na chuan Jessica chu phone han pete ti chuan thu chu aron peta Ramirez aro chuan apechak lo khop mai an pu thu pe kan miau se chak lo tak chuan driver seat chu atho sana chuti lai nula chuan motor kong khar chu hong turin alo ti ve bok anin biak lai chu ngai thak ve adu ani nga yang Ramirez chuan phone chu pe in tunge ti in Jessica chuan alo zot thoya Lieutenant Kendo ani ti Ramirez an aril chuan engma seitur kanei lo ti in Jessica chuan alo chang maka phone chu a chang tu ta hau lo mai Ramirez an harsat na omlo nana chang ve mai tura angin view po chuan a chang du ta tat lo Ramirez chu amang ang takhop mai Kendo hena chuan thilom zia a sei chu angai si tuna chuan ala boi dewa station thlen huna lo biak che tumani ti chuan Kendo hena chuan do chu a sei taringot ma se Kendo chu alo track nang mai station thlen pui angai lawang tuna khongai inom ti chuan alo zot ram maka anom na Ramirez an aril nu chuan lo che son hau sung cheu kalo kal hal don tin phone chu ada ta mak mai le Ramirez chuan thiliti kholo zo ta fekani Lieutenant chu ama ngai heta hian alo kal don tin Jessica chu arila a chu anom lo mail khop mai Jessica dan ero adang lam lo diktak le thataka na i tho phot chuan tu ma itan la anom lo henu hi station lama chuan lova shwero ate sam la eta Masa Ramirez chuan angam tatlo Lieutenant Khan lo che chu khau suang cheu ati wang khan achingam lo ani chuan henu hi chu mai du tina emni Jessica chuan atile a Ramirez chuan kan pu ania athu kan hil ngam lovani ti chuan alo chang le a Jessica chuan ngun takin Ramirez chu a en wanga engma asoilo han thokin nulalam chu apan ta zoka abil pathone na mathea thamlo taka atong khum le amel vel te chu angai theilo ani nula hne na chuan he thila hin olsam taka I film chu lo ring hau song che ati chuan nula chuan kan thiang chu Lieutenant lo thlen huna chuan lam siam kol vel tur chu kalo muchak to khop mai ti in alo nui vela Jessica ro chuan nie kan thedon ania chuan lam ka siam hau lawanga kaman ngei bokung che ati le lai chuan Ramirez chu lo in rol vele ta thil hi ahar sa zong ringot hian kalpui su alo tile a Jessica po chu athin rim ta thokdun kania kalam tanga thil dik lo do dun tur kan ni lovem ni te ve ta hiala ka sialom ilamba ka tang lo ni leinem maseka na hi ka chan theilawani Ramirez an alo tile chuan Jessica chuan a thae ani hi station a isroi don lo ani chuan keman ka shroi mai donem ni ati ve ta mak mai Ramirez la chuan katilawang alo lati ani chuan ichung changa report ka thelu angai don ani chu
Jessica chuan ati veta tuna chuan tu police main an tho pui pe lo le ikopui ni an du lo na chan hi ka he chiang veta khop mai tia Ramirez an atong khum chi chu Jessica po chuan na ati ve khop mai nulala chuan angai tur ting chuan alo nui ve song boxi Jessica chuan tlo main ti vong mai mase enge thling zel kan en chun zom zelang reilo ta nu chuan lieutenant kondo po chu alo thling ta Ramirez ne na chuan arang taka abial nu chu kara tanga chuat tir tur chuan aron tingala Ramirez po chu acharang ngang mai chumin hu chuan Jessica lam chu pan la in Corporal Jessica Perez ini ngai karing tin noi che tak chuan amela Jessica po chuan iring dike hemike sa hian in charge kanibok ti chuan alo chang kondo vek chuan kabil nu ni ti ihrachung po in iloman lui tlatamo ti chuan azot le faka Jessica po chuan danabo chialom ti chuan alo chang vele mai bok kendo chu alung oilo na satamai hetility wang hian engei chung alo thleng tur hi riam ti in Jessica chu amel rana abil no la chuan ngeiom taka zual ko dan chu alo shana samai boxi hen cafe pelturin thu han pete te chu alo ti vela kendo an Jessica nena hen kaf chabi adil chuan Jessica chuan apetu big lo dana bo chialom ti in alo tang ve tlap chuta kendo chuan dana bo chiale chialo lam ka ngai poi mo lo chabi chu milo pela ani mai ati vin thak ta ka chuan zoi mung in Jessica chuan chabi chu alo phot chuka kendo nena chuan ape mai do nemo ti lain petalo chuan apai ta dai mai Ramirez le nula po chuan an bei sel ulu tuk thil an mu chu an ming bil kol mai kendo po chu a sajak ithil ti hian inna a ngong thui tak anei tur hi I she hop lo ani mo ti chuan mel runin a sen ta tran mai Jessica chuan kan na le thil ti tur dik tak ka thok mai ni ti chau chuan alo chang ithil ti chu I chuang view ani mo eng thil ma ithak danglam chuang hau lawang kendo in ati le chuan Jessica chuan ka thak danglam thailo ani po in keima talin thil dik ka ti thei chuan thil thatak ani tho ani ti chuan alo chang vele mak kendo chuan Ramirez chu koktuarin rang taka chabi chu chara nula handcuff chu pheltur chuan atia Ramirez zong adin monin azirlo mawanga waisen ngamlo nge rang tak chuan chinghalin apule abial nu thu chu azom rang ngang mai atra heti ngani chuan supervisor nena ka report mai angai do ni hi tin Jessica chuan a WT chu phorin office lam chu abengala supervisor chu rang taka local tur chuan angen ngal sati line kendo bil no la chuan an pani chu mana tani na khung tur chuan abil pa chu alo norven na samai Ramirez chuan alo hlau le to ki te chuan engwa ka ti hleinem alo tia no la chu alo tlon ti mase no la chuan min mana hen ka fin bun tir tu po nang mai ni kha lo ti lein Ramirez chuan a hlau le mai mase kendo chuan abil nu thu selam chu sei chun zom lovin kan kalange ti pa chuan abil nu chu kaya kalmai chu atum ringot Jessica ero chuan inkal theilo wang te in asilai chu avuan ri tarap mai le chuta zat chuan kendo po chu athin rim ve ta khop mai nang hi imolem ni ven hi uniform hak nun bertrum ani lawang ti ka sei thei ta hau lo mai ti chuan atung chuak ta khol mai le Jessica ero chuan kana ka thok mai ni thil dik tak ka ti awanga kana ka chan ani chuan ni mai ro se mase medic lo ma hian katlom lawang ati khum ve mia kendo mi po chu ama a me che huaisen taklaka chuan seitur ber po to lo chuan a hoi ta lol mai chuti lai tak chuan supervisor po chu alo thleng ve ta chi supervisor chuan tunge supervisor mamo ani thuran seitu kha elai muna hian enge thleng ti chuan azot ngala ta o chu azo mori mai Jessica chuan keima kan ni sir henula hian dan enge mozat abo chita wangin kalomana masaleu tenen hian man arem ti lo baka suaturin min ti ani ti in alo changa masakendo ero chuan thudi kanilo henula hi talo tirani jok alo ti ve thung Jessica chuan nula in dan abo china sang chu asei chuk ta fak mai amma sabera chuan ding lovin check chu chak takin atlan pelui panhina ding tura voitam anti poin ading du lo pathumna zapa mi lovin police
ama ngai chu bengin kut athak ato bera chuan azunam chungin kar akhalbok supervisor chuan chu thudi kani chuan tuin nge riat pui che riat pui tu chen umem tia Jessica azo chuan ani chuan Ramirez an engkim amole riat vek thu chu asoya mase Ramirez ero atangam tahaw lawmai nula thataka atlan lai chu corporal chuan lote dingin hetiang hi an thlentak thu chu alo sei dei mai lieutenant Kendo chu ti thingrim a hlawani Jessica chuan Ramirez til soi dan chu mak atilaya thodik soi ta che tivin truckin athin chu arim tak zatani Ramirez ero chuan chu thodik kamole riat dan chu ani alo ti tlat mai se ngase supervisor chu alo abik lo Jessica hena chuan breathalyzer test chu inei to empty chuan azo tadaya Jessica chuan alani lo thule lieutenant in aphal lo thu chu asoi chuan rang taka tinghal tur chuan supervisor chuan ashil ngal chutale Kendo chu aron enroll ve tawat mai sir chu tingte chu ti kher atulin kawan thelo ve alo ti da a supervisor ero chuan kein chur katilom alo ti mak mai si Kendo chu ahoi talol mai le engtin nge katita kang o atilai chuan afalin ka belok theng chengem sar aron ti a eng tak chu ti tum ni mo supervisor chuan athalom alo ti chuan Kendo chuan apan vata anva in beruta sa mai sar hetil hi apoi ka tilai mai kan ti sualani ti ngai na dang om silova khongain min hriat him sak mai te tin Kendo chuan aberu sa a supervisor aro chuan noite chu tin chu thil thei ani covering lo em alo ti ve thung Kendo vek chuan o atlon don hei nem kha hei te hilala tin supervisor ipte a chuan paisa chu anno lut ta za la ti kha chuan police chung kwa thian thar pakhat in ei bel le ania ati zuya supervisor po chu anui var chu pa chu sum hanga tham thei ve bok ani ti na ani thengem chuti lai chuan Jessica chuan Ramirez chu do ta suya wang chuan alo chu chal ve meka Ramirez po chuan thopui har sat thole midang ta hriat thiam na nei lo ti chuan lo sui sel ve in mi zong zong in thopui shraman ti thu chu alo shil ve bok dikta kan na tho china wanga midang ten thopui shraman ti chin ti a hriat chuan Jessica chuan shrom ati khop mai chuti lain Kendo bil nu la chuan achunga thil thleng tur te chu lo shilin alo vo ve reng mai bok Jessica ro chuan atin na chu tolson atum haulo Kendo la supervisor te po chu anlo in chibai nok noka Kendo chuan zapalo taka Jessica in atung khumawang chuan malak sak tur chuan angen bok alandana chuan an borok chu athat melin Kendo chuan supervisor ril ru chu an hne sak mi to ni chuan alang ti chuan an pani chuan Jessica te omdalama chuan an lo pheile ta Kendo chuan officer Perez Jessica I ako na ani Jessica Perez ti na poi ka ti remai iche dan diklo takawang han report ka thelu angai tlat mai ti in poi ti mel tak chuan aron tong khum vela Jessica ro chuan khatiang hna ka thok thei kha kalomin kein chu khop mai alo ti khum thung Kendo chuan iche pona le ithu du na khan in na tangin achot tir nge don che ni in alang ti lau zokin tenom tak chuan anui kol vela Ramirez chu en la in nangzong Ramirez ifin na hian din mun sang zok alan kai ngei thei nan che recommend ka siam sak ngei don che ani ati ve thung Ramirez chu alo lom ngang mai supervisor ero chuan engma suilavin ngoi ringin Kendo tung chu alo ngai tharinga Jessica chu lo tung vele in supervisor chu aena kan system hi ka shelo anilo ma senang chu mitik tak ini in kalosia ka chuang thin che asin mitik tak inia ka hriat na hian diktaka na thok ve turin voice na min pethin kalo hresulani anjinga mi ang tho ilo ni ti ka hriat hian karilru anatak zatani ka na tang hian min ban ka ngai lova report po thelu angai love kema in ka bang zo kange tin rilru na tak chuan kalmai atuma Kendo te ho po chu in la chefu tak chuan anlo then ve thu bok chuti lai chuan olian le zaum tak pakhat chuan lakal su Perez lola ding lokte aron ti thum data a o chu athupe ori le hal chu pa chu supervisor kha ani Jessica chu lo hoilet le in supervisor chuan Kendo bil nu chu ko pa in khaile henulahi handcuff ro le aron ti tamai
abai se tolo nuwa chu tiang an ra thut chu Jessica chuan mak ativio mai lom tak chu nola chu aphuar ngal mol kendo po chuan mak atilo big lo inrem sim na kan nei anilom nei alo te chula supervisor chuan a paisa chu peklet pa in he paisa bal lo tak awang hian relo te chungin ka zom na ka hrat phalin iringem ni he department zom takhi katibor bandu in iringamo tin Ramirez nena chuan kendo chu handcuff tur chuan thu apetamak mai adan ngain Ramirez po chu achele vat ani hi zong ama khu asil thiam ve mel khop mai mase heting mi hi atopa andong laldu kendo chuan ingwangin ngai min man ngotang alo ti chuan supervisor chuan ele thunei tu te tham itum wang mole alo te sam eta kendo vek chuan I thei hau lawang lieutenant kani ti sarang ro thunei tu ti a hian min du sak tu tam tak kane ni atile panga nang ain kanga zo kang tin supervisor la chuan alo chang fel et mai si tuna chu lock up lama phur phei tur chuan kendo te pahni chu motor chunga chuan an thudun taran mai le supervisor chuan Jessica chu enin inna thole thil tia wang hian National Police IO in lom thu ka hril che ani nangba ang police kan ram hian kan mamo tak zeta inha a ikai san theinan thei top ka chuang tin lom thu chu ashila Jessica po alom hle mai kilometer ka thil soite ai khan lieutenant thu soite kha oi jok ni la chuan ka chan chu acha ngotang minrin ngama wangin kalom tak satani alo ti ve a supervisor vek chuan tu zoge dikti kha atira chuan hriat mai chu ahar sa ve khup mai mase kan kal rana min thama tu matang khan adik lo zo kani ti ka he theiani achan chin chiang le zola zir chian ani anga in thak reng ani to bokang alo ti le chuan Jessica chuan sir kapui ni a dikte ka thil ti du mi ini ti ka riat na hian hoisen na min pe a hoisen takin dikte ka tho angam pha ani nangma awang chu hian kan department hi ala chevek lawani ti ka ri a pute andik chuan noemi te po andik mai thin te in anpun hena chuan lom thu chu asoi le a supervisor po chu lo bu ngat ngatin alo nui vara Ramirez lam chu hoi ve thungin Ramirez ichung chang hi chu kan langai tu thave thungang tin tona chun heng mi te hi lokap lama phurphei phat ro le atita a ole khati zum kha tun chuma kan ti chhuale thei chu no ni le ta sela video te kan ti to main ngai tu zui mai tur thil pani kalo chop chuak le lokange pakhat na chuan puber antik chuan anwai mi te chu antik mai thin ti Jessica in asoi hi adikin kan riam ti le Ramirez an Jessica hena tuna chuan tu police ma in an tho pui pe lo le ikopui ni an tu lo na chan hi ka ri chiang ve ta khop mai ati hi enge in ngai dan kanama po hian mitik lutuk chu tu mai nan tho pui pe lo ti tongkam arive ta zau zawa thilom thei tak tak ani donem ni le enge in ngai dan le